Vok Vulhtute Thian ke Khawlhring official Piggery YouTube channel Vulhtute chibei ule preliminary and secondary cleaning and disinfection ASF Vanga Vawk in Thihsan Vawk in Thianghlim dan le ASF Vanga Vawk in Thihsan Vawk in kha Vawk dang vulna na Tlak kem ti kan soi do na ni preliminary and secondary cleaning and disinfection ASF Vanga Vawk in Thihsan Vawk in disinfectant in thatakin kan kap chuak vektur ani fit khat le chan ve vela hnaya uluk takin a hriom theina tur zawng zonga kan kap vektur ani a darkar chan ve chung kan chia tur ani darkar chan ve hnuwa sabon tuile brusin fai takin kan sil le anga kan da rawang kan da ro vek hnuwa disinfectant bokin kan kap chuak le vek anga kan ka chua vek hnuwa darkar ni tal kan da le anga hetianga kan ti hnuwa ni som vela tiang bok hian kan ti le anga khatianga ni som panga kar dana kan ti le fowanga khami hnu po khan ala da ngam chuang lova ates na tur vok ASF veilo ti hriat sa ni somli hnuwa kan da anga kan da atanga ni somli panga hnuwa ASF kan test le anga ASF availo ani ti kan confirm hnuwa po hian ala da mai ngam lova hemi hnu ni somsari vel la nga le tur ani tin hemi hnu hian tharuk vel tal kan la nga le anga ya chu wangin ASF hriveina a Thihsan Vawk ina chuan Vawk dang vul le mai kha tumlo top tur ani a chan chu African swine fever ASF free hi 4 degrees centigrade ta kum khat le thani 37 degrees centigrade ta ni som pakhata tanga ni som pani 56 degrees centigrade ta darkar khat le -20 degrees centigrade ta kum ni -70 degrees centigrade ta kumenge mozat le voksa romi ta thathuma tanga tharuk thleng natna thlen thei khopa chakin adam thei ani hetiang khopa khir khan ani awangin ASF Shrilen lo na mun phei chu confirm khur le zual hle tur ani Vok Vulhtute Thian ke Khawlhring official Piggery YouTube channel hi ilola subscribe lo ni chuan khawin min subscribe sakla notification bell khai on phei chuan video thar a chua piangin ifar zia theidon ani ka video te abula tanga top thleng min en saka wangin kalome